Awle vawiin hi nikua thlakhat sanghnih 24 nia kum thar hun kan hmang leh nual tawh a vawiin hian hei kan bialtu pastor Rev K Zoramhlua Tuikual bialtu pastor ni thin chuan Changmaru S pastor min rawn bial tawh dawn a ti hianin a bungrua a rawn thleng a quarters lam luah lum turin a rawn lut dawn a ti hianin a bungraw thenkhat te a rawn thleng a kan inhlang thla leh mek a nizan lamah then a zar a rawn thleng tawh bawk a K T P Christian thalai pawl inkhawm bang thahnem takin kan lo hmuak a thlen belh leh hei pavalai pawl ten an pui ve leh thung dawn ni ti hian hian bungraw thenkhat rawn thlen belh tur te pawh lawm turah kan ngai a anmahni tak hi rawn la thleng lo a tun nilai thaw tan lawm turah hianin kan pro pastor pro pastor Vanlalhlana pawh a quarters tur a rawn luah lut tawh turah kan ngai a tihianin kan inhlang thlang a inhnuai lamah quarters lamah ka inthiar lut leh dawn a ni tihian quarters chhung kan thlir ve leh thuak thuak ang bungrua a rawn thleng leh nual tawh a umm hei. Vawiinah hian rawn lut fel turah kan ngai a hian hei la hnawk rem rum a ni hian hei tuikual lam atanga rawn puitu te pawh tuikual kohhran pavalai te ti hian ti hianin vawinia an rawn lut khawm ang a an insiam rem leh sap sap ang a chuanin. Kin lamah pastor thar te pastor tur te pawh an rawn thlen hunah chiang zawkin ama hmel te pawh kan la hmu turah ngai tlang ila tha nge an hei choka lam hei tlangval ri khian eng emawni lo sawh dawt dawt a khu umm purun var lo deng dawt dawt a hei hetah hi purun sang a ni. Purun sang an purun var den tur a lo kheh char char a nula zawnin nula mawi te nula lusi te purun var an ni pawn an lo kheh a hei hetah pu fela leh pu valbuanga'n vawiin tlai hmeh tur an siam thingpui nen thingpui dawm a ngai bawk a lehlamin sa chawh a ngai bawk a. Tian tlangval chhan te tlangval nunpuia te bungrua an rawn thiar tha char char a hei Joseph a va fel over lutuk. Kum la cham a nia, Sangni pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pariat thleng, Sangni pariat thleng min awmpui dawn nih chu. Niching han pasei a khanin pastor an dam loin ai kal an la ve ngai em a ti tiraw kha. Chuan a luah man kha in lo ru ve thung a a ni mai elo a van tha dawn tak em. Hei bungrua rawn thlen belh leh ta e. Tunah hian dar khat ri tawh a hei kan pro pastor tur umm chaw ta saw kan pro pastor tur pro pastor Vanlalhlana ni chin a kan lo sawi tawh kha saw a rawn thleng a thingpui a in hmasa hei. Umm tuna mi saw kan pro pastor tur chu a ni a umm hei kan bialtu pastor hei rawn thleng ve leh chiah a ni kan bialtu pastor hi sawi tawh angin Reverend K Zoramhlua a ni umm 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 hei pastor turin rawn khalh nghal umm. Hei kan pastor tur chu a ni umm. Pro pastor pro pastor Vanlalhlana kha a ni. Hianin zui tur an nei nual a hei tuikual lam atang rawn zui phei nual bawk a ni. Helai mi hi pastor fapa chu a ni hei hetlai mi hi aw umm hei rawn bye bye kha pastor fapa pakhat zawk a ni a pakhat zawk hi chu ah inhnuai lamah kan inhnuai lamah kan thlir ho leh mai dawn nia thingpui chhawpa ti hian Chamores pastor bial hruaitu te awm nual bawk a hei tuikual lam atang a rawn kal bawk a umm hetah buat te pawh a lo thleng phei ah. Tlai zanriah buaipui tute hetah hian sep an arsa mahni char char arsa alo ching leh a ni sep a tah hian pu fela leh pathian a eng nge lo siam hei umm bai an siam tui dawn khu a rawng pawh a dik pudding a te eirawng bawl tute nula lucy te chhante te an tih hianin lo siam char char a tlai lamah ei teuh dawn nia. Hei hi pastor pastor motor a ni a tihian hei chhung lamah hian pavalaiin a len leh len loh lo buaipui a ni aw mau nen hei ten an lo teh a motor sawn va teh a a len leh len loh an lo teh char char a eng a sirah a bungraw nei ang ang an hlang thla leh a hei putea leh. Pro pastor tur te pawh lo ti ti malh malh a hei thian te ho in an thian te in a rawn thlah ve leh a ni. Kohhran hruaitute bial hruaitu thu hei hun ser an hmang a chuan chahlui kan kil ho dawn a nen he lamah hian umm chuan tiang an pastor thar lawm nan vawiin tlaiah kohhranin chahlui a buatsaih a ei tlang dawn a ni tihian hei. Thalai ten kan nei rawngbawl te an lo ti fel mawlh mawlh a tiang sawi theih turin kan in ruahman a dar li a ni a tlai chawhnu dar li a ni tawh a li leh chanve bawr vel chuan ei thei tawh tur a in ngai kan in ngai a.